Awle, hei Sarpeka channel ah hianin RSA te inthar video hi ka la sei thiam thlawt lo. Minute 15 vel a nih ka ring ve a nia, lolz a rawn ti a maw? Sarpeka hi mahni a ka riak kha chuanin 13k subs ting vel kha nei ni hei, a subscribers lo pung tha khawp mai, a lawmawm khawp mai. Chuvang chuanin Sarpeka hi RSA mentor a nia, in lo va subscribe sak ve theuh ang a, ka react mek ah hianin 15.2k subscribers a nei a ni. Aw, kei chuanin ka react na channel reng reng hi ka subscribe a, ka like a, ka shout out sak nghal zel a, an an channel, an video link te pawh hi ka video description ah huanin ka dah zia a ni tih kha kan sawi hmasa ang e, ka react na channel reng reng in lo va subscribe hi a ni, ka tan pawh react a inthlahrun awm lo a, ka react na channel te hian inhlawkna tam tak hi lo tel ve se tih hi ka duh dan a ni. Aw, chuvang chuanin Sarpeka channel pawh hi la subscribe lo in tam, chuvang chuan in lo va subscribe sak ve ngei ngei dawn nia. It is Peka, subscribe. Yes kha, pawimawh lutuk a resa pawh rawn sawi nghal tawp mai ni maw, it is Peka subscribe. Ve ngei chuan. Aw ven chu hei RSA te in thar luah tur lamah kan kal ve dawn a, kan hmuhpui ve dawn a, ka bike kan ti lum vel mek a, ka bike hi icon lai vel atang khan ka duat hman lo lutuk a, ka lei nat khawp mai. A nalh ve bike chu le. Umm tihian RS te in thar tur lamah kan kal ang, kan lo let leh ang. Yes. Let's go. Aw hei RS te in thar ah chuan ka thleng chho tawh a, RS a pawh chu ka la hmu chuang lo a, in lo hmu chak viau mai thei a, a buai lutuk a, Vishal ang kalin ka hria. Vishal ang kal, hei hi a tha ka ti, keipawh Vishal hi tha ka ti, ka vlog in en chuanin ih ka va bazar na pawh kha Vishal a ni, aw thil man a tlawm si, a tha bawk si, ih hei pawisa kan save theuh te ni Vishal a bazar hian. A thenkhat hi chuanin Vishal hi an bazar hreh deuh thin a, zak deuh thin a tlem a inla class deuh chuan a, mahse khatiang kha a tul lo aw, ih inlak class lutuk hi chuanin pawisa save te hi har, pawisa khawl te hi har daih mai na aw, simple deuh deuh a nung, simple deuh deuh a nung ho hian pawisa te an bank account ah hianin an ngah duh teh mai nia daih mai maw. A ko buai raih mai. Aw ka ka nat hmel khawp mai aw ko buai. Nè, ka rawn ti leh zel ang. Aw e, tunah hian hei a phai phulem dawn a hram a ni. Eheu. La awmze nei te hap ve lo. Hmu chiang lo maw a ni a hap mek. A thiam hle mai a la ropui ang maw hetianga a kal chhoh char char chuan harmonica tianga an ham vel aw hei hi Aw ram ropui a la thlen pui ang. Nu Sawmi tiraw hi a ni va thiam mek hi aw. Do re mi ang a tih ang tia do i ham khan i hip khan a re ang vel turin ka hria. Aw khatiang deuh khan ni ka hria nge pawh. Aw fuh lo maw a han mek a ni. Aw le. Eh a la ropui ang harmonica hmang hianin zai ni lovin harmonica hmang ngei hianin ei hi zawng tawh zawk rawh se. Lo phai phuleng a. Aw hei helai hian an lo zai a copyright kha awm ang tih ka hlau ve deuh bawk sia. Video hi audio ka mute a chuan a hran pahin ka record a ni. Eh fimkhur khawp mai sar vek a pawh maw. Copyright a awm chuanin eh views a tam tawh khawp mai. 40k views a awm dawn hei darkar 14 thutak hla taka lak chi a awm lo. A tha a tha lang tlang khawp mai maw. Aw kan en zel phawt ang. Sa ka sah thiam vel thiam zia vel ka sawi a. Han hre ve ula kan tih teh reng nen. Comment dan pawh chu a van lai. Thil dawn hai chhuahna thenkhat damdawi leh key chain te. Rabeprazole sodium and levosulpride capsules a pawimawh. Kha chu thingpui thingpui fe ka ti na aw mawza lo mai a. Vitamin flax oil pawimawh damdawi ni maw food supplement Apa thingpui warm cup ani hi warm cup. Icon i telah hian enge thil pek i dawn hmasa ber ni ei hriat. Phone kha ni em? Phone kha ni mai thei. Engtin a nei pawisa in pek neuh neuh ang chi kha chu ta sela. Mahse chawmi tih loh ah chuanin leh i a hmasa berah chuan numa faki course second hand aw min pe char char a icon tel chu. Kei pawh pakhat ka la ve tak. Aw min pe char char a kha kha ka thil dawn lian tham hmasa chu nia. Course ho hi an nei tha sin thawmhnaw ke pawh ka bazar thin. Chu mai bakah chuanin phone, iPhone kha a tum a lian tho ah chuan. Van nei tak hi an ni tiraw. Tak a hei hei kan lei rep thei lo zawk a ni. A tam lutuk a maw mi mi thil min pek hi a tam tawh lutuk a. Engtin nge chaw kan ei dawn? A tam lutuk a. Dan zat. So many gifts are there leh a sap tawng hi pawimawh maw? Tane chaw ka nei dawn. Kan lawm a ni. Aw Pathian Pathianin i a reh thei maw? Mi tam tak kal tlangin Pathian hnen atangin malsawmna a dawng a ni. Darli chho vel, Darli danga chho vel nia. Hei tunah hianin Vishal lamah eng eng emaw tul bathroom a thil han dah tur ang chi te. Aw bathroom tih rim tuina tur chi te an va lei ve a ni chu. Awle awle. Ya hei hmu leh theuh dawn nia. Yes. Aw i display ka subscribe. Ve ngei chuan. I u i nu hian maw? Hei RS a nau mi. Ka ka la hmu miah loin ka hria keimah hian. An riak ngun tawh RS a hian a nau hi thik thin a ti a ni mi. Ei ei tur te pawh min chup chiah lo awm a ngaihnam lo chuan ei kan insual lo chauh. Kan insual lo chauh i hlau bik vak lo zawh. Tunah tunah phei chuan a pan e. Mahse. Mahse u te chu zah tur an nia aw. Min nek a ni mai. Min nek. A u rawn puan tlat mai. A hnek na em ti a zawn. A thik tawh lo ang che tunah chuan hei tlangval tawh lo ang tiraw. Niminah pawh inbual rawh a ti leh Inbual rawh a ti leh ringawt a, amah kha inbual ngai bik a mi. Khuaah pawh a sawi chuan inbual rawh a ti a, inbual zawh veleh pawh min hmuh chuan inbual rawh a ti ringawt zel. Inbual rawh. A ti nge a ri zei lo a lo vak ngal lo ve maw. A sawi tur hriat chuan inbual rawh. Aw tunah hian tate room turah kan awm a. Nuam maw? Bani pa room turah kan awm a. Hei sofa thar te an dawng a. Bani Tui emaw ni pa kha ang tlat a lo tawh. Bani pa tih ah khan a sazupui ho te enkawl tu a sazupui te pa tihna a nih chu. Hei room tur hi nuam khawp mai a. Hei vawksa kan siam sak anga tui nasa dawn a ni. Wow. Hei te hetiang hi lo buaithlak chu maw. RS te vlog en chuan eng eng emaw ni hin ei leh thut zel a, keini kan lo ei ve chak tawh thin bawk sia, a pui thlak thin khawp mai. An in thar a chawhmeh siam hmasak ber chu vawksa a ni. Pawimawh pawimawh thar lam nan maw. Aw le Mizo film changtu pa tu aw action film in do film a va han pa aw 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 eu eu check check mai a sek em aw eh pat bible a pe te in ti sek lai lai a ka van lo thin e mahse RS hi maw ka ngaihtuah ai hrem a pian ka en hian maw i gym hi kal se a pian hi nalh chho fu mai thei ni a chhan chu a dar khi I hei i gym pian nalh tur chuan maw dar hi naturally a a pharh ve sa deuh hi ngai a, kawng hi a fek ve sa deuh hi ngai hrim hrim bawk a. Aw chuvang chuanin a resa pawh khi gym kal chho se a rawn sek nalh viau mai thei ni. Aaa tin vel chu maw. Eh mawi khawp mai vest. A a chhan chu a hran pah a body fat loss a maw weight loss a inti sek chawp a ngai lo a tikhian ani chu muscle kha a build char char nghal thei a aw an rawn sawi ve mai mai ni kha chu kal te kha kal tir te kha in lo tum tak tak ang sawi ve mai a van tha ve tak tak in englo kha tui ti tawh a aw a sek a nia aw a sek khawp mai tih mai mai chin lo Hei ha Johnson College. Mister ngat. Hei hi room a nih hi, ama room. Aww. Ngawi deuh. Ngawi rawh lal Taitek chu nakinah a hran pahin video dangah. Bunny a hi. Umm. A inthar hi kan han en ta a ni. A ropui ka ti khawp mai. Sarpeka pawh a sei deuha vlog a ngai lo. Sei deuha vlog chuanin a boring mai mai chuvang chuan a boring lai kha cut a, khatianga han tih deuh zung zung kha a tha. Samsona pawh kha vlog ah khan hmanhmawh khawp mai a. Umm hmanhmawh deuha vlog hi a tha dawn a tha nih dawn hi ka tia keipawh ka vlog ah khan ka hmanhmawh ang reng khawp mai a ka ti deuh zung zung mai a ni. A boring hman lo a maw? Sei put put tiang a sawi kha chu mi mi hianin eng nge an lo ning ve palh thei a, chuvang chuanin tiang a tawi te te vlog pawh khi a pawina a awm reng reng lo. Sarpeka channel hi in lo va subscribe hreuh ang a, hemi video link hi ka video description ah huanin ka dah bawk ang a, pawimawh khawp mai a hmuhnawm e. Iris-a te pawh ka lawmpui tiang hianin Anmahni intharah an han luah lut dawn ta a ni a, nakinah Pathian zarah kan dam ang a, Aizawla kan rawn haw chhoh ve hunah te chuanin kan la leng ve turah a ngai ang. Aw, a nuam ve viau ang. Engemawni video collab te pawh kan rawn nei pui viau maithei a ni, in la hmuh ngai miah loh ang chi te pawh. Mahse RSA hi a hman ve ngai a, chutiang a nih loh chuanin kei pawn ka ti buai duh bik lo a ni. Aw, chuti lo chu amah hi maw? A program hi tight ngar ngar khawp mai, a thaw hman tawk. Buai leh hmel mai mai. Ale, nga thih zawng kha han ni phawt se. Rilru hrisel put hi ngai nia aw, hei pawimawh nia. Midang thikna leh midang erna rilru kan put chhung hi chuanin kan nun hi hlim tak tak thei lo. Chuvang chuanin mi that lohna lai va hmuh reng te leh sawisel tur, aw sawisel tur te chu awm ve ang, amaherawh chu sawisel tur hmuh apianga sawi chhuah leh phun reng ang chi te kha kha mental health tan rilru hriselna atanin a tha lo a ni. Ti kha kan rawn zep tel ve leh duh a ni. Chuvang chuanin midang tena lawmna an lo chan te, hlawhtlinna an lo chan te hi kan lawmpui zel ang a. Hetianga midang te hlawhtlinna kan lo lawmpui avang leh mite lawmna a kan lo lawm ve avang te hianin nakina hlawhtlinna kan chan tur te leh nakina lawmna kan dawn ve tur te kha a bo phah reng reng lo a ni. Aw, a chhan chu Pathianin kan tan hun a ruat a, keimahni hunah zel khanin kan chungah thil tha te pawh lo thleng ve mai. Sap tawng chuan engtinge tih an tih chuan, Every dog has his day an tih kha maw? A niin ka hria.